mình khi tu để sống sống invite chỉ bảy cái tu lệ mà ngày gần bắt thiên là cho nên suy lệ là cái ta lệ lúc vậy na sắp phản là cái ta về hình chiếu ý ní thì mà ngày na tại thuyết tiêu diện chiếu độ sẽ tí cái trong trái na đi amen thì không biết tin hun cắt chiếu hiền ní tin hiền đi trọn là thế lúc vậy là thế thị là thế đàn dỗ đua là vì là thính dụ dụ ta nắn lệ trọn là thế hiền nào bằng upa nào bài cái bộ kia là vì ro takin min chi to mani hi ru asura mani inlum khumluma nuam takin tui takin kan mua mi then kha ti chuan mun hu to na hul po nei lovin naw pang te po telin wo sukar zan khua in an chang le an zan hung man chang tak nge yang le he chen na song te hian enge min khil tum yang le eng ma chan lova lo theng nghe chin chia na an hi lo kon kan he ra chan chin tha min khil tura lo theng te nge ti hi ma ni ru thiowa lo in chang ina ka som chau ni til go pol la chuan he ti hian min khila rom bum so pathum chang som khada tun lai thilom je in hria ta phang le muril thor a hun to tak se ti in hria ta phang in chu ka soy ni tuna chuan kan rin ti lai ai khan kan chan dam na chu a hnai jok sia ati ni chu vai tun lai thil thleng mak pui le khabar na tu khopa thom tham te hian I chan dam na chu a hnai to tak set ti le Isua Krista lo kal na chu amma ai khani a hnai to tak set ani ti min hria tirin min hrila ni he thil thleng kan hria te le kan mu te hian ni min ti har zo lovin min kai thâu dấu lâu đi cho nên khổ về là mi khói tha ber kan ni ti na ni isuan alo kal ma thil thleng tu de chu heti hian min thila ni marka bung so pathum chang som hi pali ni nga chuanin nima sela chung nia chung khreom na nuwa chuanin ni ti thimin omanga kha eng to lawanga vana tangin rc te alo tla anga vana thil ti thaina om te chu ti ngi aniang ati ni he isuna soilok zong te alo thleng fam kim factor ni sang khat zasari somria me ni kwa khan tha chu khisena changa sang khat zari som thum pathum me november ni so pathuma khan rc chu van ta la sang khat zasari somria me ni so papua chuani ni po athimani heng Isu Christan asoilok zong te lo theng fam kim to ni mathai abung som hi pali chang saria chuan nam sang le nam sang an indovanga ram sang le ram sang an indovanga mun sang sanga tram te tlanga lir te ahinga atini khovela hiani akum hiani lir hi athleng tam te la chumai baga kan hriat theu ang hianin in to na te chu kan rama hian a thleng mega chu mai baga thilman te hi a let khat deuh thoin a towa mi thiam te an soi dan chuanin hetia zela kan kolam din huna kal chho chuanin kolam mi pui te hian tra na satak kan tur thai ani tinan soi ani ole Isu Christan alo soilok to som alo kal ma thil thleng tu de chu alo thleng fam kim to ani Isu chuan heng thil thleng te hian min ti hara alo kal le na turata na lo in pu sai so ba lo in tuai thar tu hian min du a min som lo mani amai ro chu heng thil thleng te kan mua kan hriat na te hian kan ril ru atina ema pathian thu lam ai chuan san chin thar lama te kan ril ru kan hoi tira kan ril ru alu azoka pathian ne da ril ru le ti tak setin kan tong traya kan du da le kan ro man pula pathian in kan tong tray na te ati lo pin lo hian kan bai dong le chu wangin kan tong tray na thom te po lo dai zo ta mara pathian tu chia lom ti em po khan tu na chuan nin om alo ti chana chu wang heng khuvel thil thleng chian na te thi na te nan na hlau om tam tak te awang hian
Bà thiên chút này rồi mà bà thiên là bà kia tụ hiền bà thiên hiền này Isu Christa hiền anh tụ mà này mình so mà này hên có về thiên thanh thế vàng hiền này cần lâu già mà cần lâu mất lụa cần lâu mù hiểu tổ po này thấy mãi rồi chú tiang ta cần một lụa cả cần lâu mù hiểu tổ na ta thâu tụ hiền Isu Christa hiền với đại hiền mình so mà đi chân chú cần chân đâm này tu mong này tu Isu Christa lâu cần na nai tổ mà đi mà thay bung sông hip nga trang thật ra trang sồn và thu mạ chua ni nula thiang lim so te khin thu kan mua ni mong này tu lâu cần lâu vàng an za in an một lúa an lâu mu hi la mong này tu lâu cần lim phim panga đi chua ni an khôn va thi lâu ngân tu rin khôn va tui an kê na vàng mong này tu chu zui lôi cho an ai ni panga te chuan khôn var tui an lei lani mong nei tu chu lo thengin khar sani an omani ava poi tak kai ni po kan ai zon na wang te nak tu atana kan lung kham luat awang te hiani kan lo chawa sum khovel sum le pai le Isua Christa rong kan bol top tuma wang hiani kan tha te lo thuma kan lo mu thua tun lai thil kheng te thi na mang an le drum te hiani kan ru alo lo wa hian kan lo mu hil to po ni mai thei ani chung te wang chuan nula thiang nim pa nga te zinga kan lo tel ve reng po ni thei ba ero chu poi tam hri lo ve chan chu in siam than na hun tra kan la nei ani tu nu ni hun tra ani pathian nai hun chu ni tharau thiang lim en tir tu khon var tui khả hun chu ani chu wangin kan bu thil na ta thovin pathian mai na le khon var tui pathian tharau thiang ni ma kan khai hun to tak zetani mi then kha chu ani midang anga thiam na te fin na te an nei lo wang hiani le chak na le that mel that na te an nei lo wang hiani pathian tại tu point an in kil toya an omna hiani an kokun tlat thi na ni tharau thiangin dong tu po hiani pathian ne na anin lan du lo thi na ni amai ro chu Isua Christa lo kal huna chu ni kan la in pai lo wa kan la in buat sai lo wa kan la in ring lo ni chu ni chuan lam dik tak tak le chuan lam tha tak tak kan nei poin chu chuan lam te chuan so to don lo ni Isu Christa lo kal ma khoi na kong khar ani hu da chuan in kan thai to cho in thak kha to chongai pathian le la in la le ko ni mai la kan khovel ro sum le pai zong som te hi zuari mire thai te de na pe pathian rong bo ngan ti in lan mai la chung te chuan in lu kho ngai to don lo ni so to don lo ni chu wang chuan ka thian tun hi itan le ka tan hian chan dam na hun tra ni pathian he na in han na hun tra ani kan ha le Isu Christa chu alam kal te to hun le ni chu khelo ma se alam kal ngai to ni ti chu kan chiang ani alau kal huna nula thiang lim fing panga te anga in bua se na tra tharau thiang ni ma khat nun kan nei thei poi mo ani chu tia nei thei tu chu ni vo in atang hi ani kan nu ni pathian ne da in siam thari kan thil nei te kan ro sum te kan hun hu tak te pathian ne da ni ti na petrina pathian ne na pathian ne ni ti na in zom na tra kan nei hi apoi mo ani chu wang chuan ni kan pa du tak ne vana chatua ni ngai ngam takin lo cho kan ai za ho thei na vo in atangin in buat seila he ko vel til teng chiat na te thi na te hrile awang te hiani kan thara nun hi ti thuan op lovin pathian nei zo na le pathian lo chon kan him lo ni ti ma ni in khia zo na mangi pathian in nei zo ka u alo kan le na ta ni in buat sei na tra in nei zo ka u ti zati na he ka som cheu ni